Khaile, a hmasa berin kan en chho tak tak hmain Den tawh thin ve tih channel hi a la subscribe lo te kan lo awm a nih chuan kan lo subscribe sak theuh ang a tichuan share te pawh kan lo share sak theuh dawn nia. Hei tun tumah hianin drugs addict te an leina hmun kha a zuk luh chilh a, hei boruak neuh neuh te hriat tur te a awm a, a zia lo khawp mai a, thalai te an khawngaih thlak ka ti khawp mai a, tin a ruk a tawlh hi an awm reng a ni tih kha a hriat a ni, a zuk lei a, a bul atanga tawp thleng en chhoh leh te kan tum ang a, sawi belh ngai lai a awm a nih le, kan sawi chho leh ang a, umm engpawh ni se kan nuai chho leh ang. Oi, ka bulah hianin pa pakhat ka hmu fuh hlauh mai a, a fel khawp mai a ni hi, engkim a lo hria nih hmel a, zawhna ka zawt lawk dawn a hei. Ka pu hei ti mai la engtin nge in sawi thin pawh ka hre lo a, kei chu ka frank a, sawi bul mai la damdawi te hi i ti ve thin ang tawh ti ve thin aw, ka i ti i zep lem lo a. Ani chuan zawhna tlem han zawh che ka duh a, khu khu lai khu kan thlang kha ni ta, an awmkhawmna tha mual an tih khan awmkhawm luh luh nang khan ta a ni le. Tunah khan Upat a hnu lamah ka ti tiin a chhang a, a zia lo khawp mai. Engati nge a tih ve ringawt leh aw tih kha ngaihtuahna a awm a ni. Engati nge a tih ringawt tih kha, enge tih chhan tih te kha ngaihtuahna a awm khawp mai kha mi kha rilru pawh kal thui kan en chho zel ang. Maw engtin nge a tih tura hi ni zuk kuh thin bi? Chu chu a awlsam viau ami le? A chu awlsam lo maw? Mahsengin min duhsak tu ten lo awm ve thin chungah chuan khi lam atanga rawn thleng thla atang ten tawn chang kan nei ve thin a chung chu tian thian ten an lo la ve ta chung chu kan tihpui atang kan hlawh ve a ni. Hei dah tute pawh lo chhu ve nual dawn hi tawrh ka pu hi. Engtia rei ngei tih tawh. Tian kum thum kum kum nga ting sawi rual ve thei tawng chu maw. Aa kum nga tunah khan Kum thum tiin an sawi viau na a, kum nga chho vel te chu a ni chho dawn tawng chu tiin ka hria. A va mak em, nga ti nge maw ni le aw, a zia lo khawp mai, zia lo tak a ni, zia lo tak a ni. Pe maw? Chuan ka pu hi a fel em avangin cheng zahnih ka pe dawn a ni. Zu man atan i hman lo hram ka beisei. Nia, hmang lo ang. I restaurant ah kal la, chaw ei la, zing chaw pawh i lei ka ring lo a, chaw i ei ang a. Sa check i ei dawn nia. Aw ka lawm tuk aw. Oi ka chhuk thla zawngin Aizawl tang ka chhuk thla a, an tlan thla mek a ni. Camera hi tih lan chi vak pawh a ni lo maithei. A hlauhawm dawn a ni. A ruk thei ang berah engkim chiat a ngai dawn a. Bethjili hi ka lo hmelhriat tir lawk ang che u. Sunny Leone leh Nusrat Jahan. Pay hmang tein awlsam tein mahni account ah cheng za atanga deposit theih nghal bawk a ni. Tunah hian Betjili app hi download a cheng zan hi bonus kha a commission za 90 dawng zel dawn bawk a. Tunah hianin. Lei tur zawng a ni. Tuna tawng kha kan hriat ta ro. Khi a screen a kan hmuh ang khian sangkhatin min zawrh a tiin a rawn ziak a. Tikhian sangkhatin an zuar ta a, an tih tirh chuanin an lei tlawm viau pawh ka ring a ni. Tin a thenah chuan an tih tirh a, an lei em em pawh ka ring lem lo a ni. An thian tha te pawn an lo share ve mai thei a, amaherawhchu anmahni tanga eng nge chakna khatianga tih chakna an nei tang chiah khanin sum te chu nei ngai dawn lutuk tan a. Chumi piah lamah chuanin an dose a sang zel dawn. An dose kha a sang zel ang a, tikhan an leina man tur kha a sang zel, a tam zel dawn pawisa kha maw? A va zia lo em? Ih rilru a khawih khawp mai khi mi khi, umm kan en chho zel phawt ang. Awm lai tak maw? Kan inngaihtuah ang aw. Zam ang ela ka. Ka hre thiam lo chu pawh. Zam ang ka zam. Ah bro. Zat nge a pek dawn a lei dawn. Lo lo ti hrih lo teh lawk. Kan in dawr lawk ang in dawr lawk. Pawisa ka nei lo. Pawisa ka nei lo a ti a. Zangai ni phal ang em? Phal. Zangai maw? Ai maw kan unaupa pakhat hrem a safar maw a safar dawn a mahse i gpay ngem gpay lo na Gpay gpay lo mi nangmah tal gpay tho e gpay A dawr nasa khawp mai. Tih dan a thiam khawp mai dan tawh thin la chu. Ni leh chumi case a chu Lailan tuna i nei mang mai. Ka duh a chiang sa. Khawi mi nge. Maw? Aw ka thiam. Khawi ka lo keng phawt ang ka lo keng phawt ang. A la chhuak fel e. Ti maw deh keimah hi ih tumah min hre lo sia ka duh a ka rawn kal ve zel ang ai mi. Aw a ngai chuang lo a tikhanin Ka va lang a, chuanin chhe te min drop ve rawh aw, chhe te tak tak safar damdawi lek ka safar tawh chhe bawk bawk si maw. Drop tih kha ka va hrethiam lo ve kei pawh. Drop tih chu enge awmzia? Aw ani pawn a rawn sawi, tunah khan chhe te min drop ve rawh aw a rawn ti a, ka hrethiam miah lo a ni an tawngkam kha amaherawhchu hemi a zuk dawrah pawh hianin enge chu chu awmzia tia drop a hre bik lo. Tlem tlem in share ve rawh aw. Share. Tha deuh kan la dawn lo. In pek ve in share kha nih chu tawngkam ah chuan. Zanga ah hian zangai ka pe chenga chuan a hran pahin ka pe dawn che tihna mi. Eng. Pawisa dang. A hai dawn lo. Eng nge awmzia ber sawi chu. Zanga man kha kan la ta ngai hria. Zanga man a la anga. Chhe tlem in share ve la ka ti. Khatara khan chhe te. Pawi lo pawi lo ka A deal ve anih chu. A mahse hei chu ka pe hmasa dawn ka pe hmasa thei lo che. Ka nge nge ang aw suar aw. Hei hei hei. Tu Tah hian mi ih a dehna nangmah ta tur angin i sawi thei ngem? Keimah keimah ta tur an sawi chuan ka sak a ni hawi hrem vat rawh vat rawh. Khi ka ngaihtuah thin a tah hian tah hian ka ti ding dawn khi a screen a kan hmuh ang khian kan hre tlang a indoor Zuar standing a ruk a khatianga indawr vek hi ni ta a ni. A va han zia lo em aw! Hemi vang hianin tikhianin an zuk kal a, tikhian anmahni mamawh tawk vel kha an zuk lei thin a ni tih kha hriat a ni. A zia lo khawp mai hemi vang hianin kan thalaite nunna tam tak a suat a, anmahni pawh hian Nunna a suat a ni tih chu an hre tho. Chutih rual chuan an tal chhuak hlei thei lo a ni. Hetiang atang hian an tal chhuak hlei thei lo. Tunah pawh hian a zuar chhawng te nih ka ring a, a tihte bawk hi an zawrh chhawn tir a rinawm khawp mai. Pawisa ngai nghal mi? Kan pek nghal vi. Aaa tuna den tawh thin ve ina den tawh thin ve ina a dawr pa hian van nei chu inti viau ang ka ring tunah hian maw van nei inti viau ang a cheng lampang kha ni lovin tunah pawh Chiang zanga manin a lei ta a ni. Sangkhat nichin khan an ti a amaherawhchu Chiang zangain a dil a, zanga man kha a zuk lei ta a ni. A awm tiin nichin khan a chhang tih kan hria a. Zanga man kha a share ve leh a ni. A dose te pawh tlem a lo sang te pawh lo ni maithei a, amaherawhchu khatianga miina an lo share a hmuh kha chuanin a lawm viau ang. A pawi a ni, pawi, a pawi a ni ringawt mai ni. A kutin lens an hup ve leh thin a a ti lang zauh zauh a khi hi a pawi miah lo. I siak tur tlem lo mai rawh tikhan. Insulin i phai lo mi? Maw? Insulin i phai lo mi? Phai lo, ai keimah ta tur ni lo, kan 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 chhungte an suffer a. La la zo vek bik suh aw. Dawt chu hrilh thiam ve reuh khawp mai, den tawh thin ve. Rilru neih pawh ngai ang hetiang a zuk lei sak ringawt tur pawn maw i rilru a buai ve map ang ka ring. Ai hei a fight ve hrem ka khawngaih lutuk a maw zu ka lak ka lak sak dawn tih pawh ka hre ka sawi chuang ka lo ka sawi chuang lo maw. Nia. Maw? Maw lawk lawk lawk. I share tur kha engemaw bur a mai teh. Khawimaw khawimaw tih mai teh kal vat ka duh a zah thlak a khawlai. Tlem tlem phul mai rawh tah khan phul mai rawh a phul mai rawh. A tam tuk saw hei. La vek suh la vek suh hei. La vek dawn lo. En fiah en fiah en fiah leh thlap. Aw a panin kan en dun thlap ang. Ah, Khi hei hi a bun chhawng a mi. A tlang hi kan hawlh kheng a maw. Kan in siam dan chu lo chu dik dawn lo tlat. Rawih khawi a tlem zawk a chang mai rawh. A tlem zawk tikhan. Aw. Chang mai rawh a tlem zawk. Tikhan tikhan. Aw a dik mai lo mi aw. Tikhan mahse i funna tur vel. Funna tur vel a. Nei miah lo. I fun loh chuan security te an awm bawk si a. Security min check dawn tihna mi? Check kher lo mai thei chuan ang chu maw. I ti ve ngai hmel loh em. Ai keimah ta tur a ni lo va khawimaw. Ka lawm tuk a. Hmel fai ti deuh mawni a hmuh chhun ah. Tikhan. A indawr zo chiah e. Ka la zo chiah a. A den khawp mai den fia fia security min check a min man chuan jail ka thang ve dawn a. Ka la vat angai ka la vat. A check check mai thei a ni. Ka la vat angai. E khai. A nei an awm reng. A nei an awm reng a. A awmzia chu. Tawlh ru hi an awm reng thin a ni mai Mizoram ah hian. A dik chiah. Anmahni tih te bawk hi a rawn zawrh tir niin ka hria a. Ka inthiam lo ang reng khawp mai ka pa kha. Tikhan a tih tur ka lei sak nghal der mai chu a nia. Awle tikhanin ka lut ru thei a, ka rinah takin a lo zalen ang reng khawp mai a hei. Hei hi spi an lo ti maw? Ka vawi khat ṭhin a ni hei. Ka ti bawp palh a, ka lak chhuah dawn lamah heng damdawi hi unaute u ka ṭha laipui te khawngaih takin ti ve lo hram rakin hei hi kan ram tichhetu heroin number four a nih hi ka peih vek dawn a ni. A va pawi tak em? Nunna hi a va la hnem tawh tak em? Aaa mai mai a mai mai e hei. An tihna hnu hma te pawh a lo awm nual tawh hei. Pawi lutuk pawi lutuk hei nichina mi khan emaw zanga in a lei theih a ni a tlawm khawp mai. Zanga in a lei theih. Hei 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 tam lutuk an tihna hnu hi maw vawikhat hriat nan heng zawng zawng hi pawi lutuk pawi lutuk a khaih a tawkte mi pawh ka ti fai vek tawh a ka sil thlap angai pawh hi hei tlem chu bangla kaia ka ti buai hlauh mai a. Khatiang kha nia khilai an khawsak dan vel a kha tin ka lo lang ve chin a hei kei pawh hei hmuh theih loh turin ka inchei danglam vek a inhriang a hei tian keimah ngei kha ka nia rilru min khawih hle mai addict khan lo tam sia maw zingah ka kal phei chuanin tunah khan an lo tam leh zual a an lo bawr huih huih mai a. Kan khawngaihthlak ang reng khawp mai. Khawngaihthlak tak an ni. A man nghet dawm hlawm dawn che maw? Chhuah duh ngawih ngawih tur fe fe khan tam lutuk an hmelah pawh khan hrehawm tih hmel ti lo thei si lo dinhmun a ding pawi khawp mai. Umm, khami kha kan duh tawk ang. A va pawi thin em? Tikhan a zuk luh chilh a, a zuk lei a, chiang zangain a zuk lei sak a ni. Chiang zangain a lei theih tih kha a hriat a. Tin, tuna rawn sawi kha dik chiah. Sim duh si, sim thei lo. Taksa atanga ṭhing ṭhin let kha a na dawn lutuk a ni. Kan zuk hre phak miah lo a nat dan tur. Chutih rual chuanin kha tuna rawn sawi ang khanin Kan thalai tam tak an thih phuk phuk phah a, nunna suattu dik tak a ni a. Eeh keipawh tuna a zuk kal hemi a video atang hianin ka rilru chhungril a khawih tak zet a ni. An va khawngaih thlak em? Tihian social media lamah Facebook lamah heroin number four man a ni tiin an man tam zia kan hmu reng a ni. Chuti chung pawh chuanin tawlh ru an la awm tho tih kha hriat a ni. Tawlh ru an la awm tlat mai. Tawlh ru kha awm lo se chuan tunah pawh khanin hei kan unaupa hianin a zuk lei zuk lei tur a hmuh ka ring lo. Tuna rawn sawi kha ka rin dan a ni a. A ti te hnenah bawk tikhan an zawrh tir an standing tir a nih ka ring a, a rukin maw? Rilru a khawih khawp mai tih ka rawn sawi thar leh ni rawh se. Umm, ka tih zawng kha kan en leh theih ni leh phawt rawh se.